Chhantea Pautu YouTube channel ah kan lo lawm a che. Danny a tha ni em? The Adventure of Danny Dalo kan ngaithla dawn a ni. Nizan zan lai vela tha nih hmel. A kut vei lam a ban riak hnaih deuhah hian pheng phahlep lem ta tu nei nih hi. Chuti em emin a thihna hi la rei lo mai thei. Khua vawta a thisen hi a khang hmah pha ni ngat ang. Umm, a thisen a chhuak hnem kher mai. Pu Dinsang, hei chu a khirh khawp ang. A na mai dawn lo tlat. Ka ring, mahse a fel leh mai ang. Chulai tuihawk luan kawr thuk zeta hmeichhe ruang en chiangtute titi chu a chhak ko atangin Police Constable thenkhat leh Police ni lo pate lam pakhat hian an lo en thap a. Zing kar a ni a, khua a eng uau uau chauh a. Khua vawt vin tuk a, chulai hmuna awmte chu an thaw khu laih laih a. Ruang awmna bula Police lo zawk chuan hnai zetah ruang chu a han bih nawn leh a. Thisen thang rim leh mi ruang, pem leh hliam rap thlak tak ni chuan a ti danglam ve lo tawp ni hian a lang. Kawrlum lian deuh a ha hnuk a, savun pheikhawk lawk zet u tawk kawngkan vei pet nana it awm fahran hi a bun a, cotton jeans kekawr dum dak tha tak a ha a, chutiang bawkin a kawrlum pawh a dum a ni. Pu Dinsang, ruang hi ka kuai let dawn, tih leh a biak a chhahna pawh nghak lem lovin a han kuai let zui nghal zat a. Nang hi chu aw tih pahin a bula awm chu a check tlak tlak a. Umm, ka hmu e, a la thler zui ka ti. Khaia, poem lam lam a ni maw? Poem a? Police zawk chuan a hrethiam lem lo tih lang. Umm, a nih hi, a thler na a, hete hi a bung lehlam a awm e. Thisen a kai nih hi. Han chhiar teh, Police zawk chu a nui zui huk a. Ka thiana khian chhiar rawh se, ani khian a hrethiam turah ka ngai tiin an chhak lam chu a han melh chho va. Ruang chu a en ngun zual a, chutia uluk taka a enkual lai chuan lehlamah thawm a rawn awm hak a. Chulai vel enkuala Constable pakhat kalkual chuan ruang dang a hmuh hi lo ni a. Ruang hmuh thar chu mipa a ni. Kawr kam hnim karah a lo let reng a, a ke hmawr chauh a lan avangin tih fuh hle lo chuan zan thila han hmuh mai chi ni pawhin a lang lo. Brandon-a chu a thleng phei ve vat a, a tih dan ngai tein ruang chu a han en vang vang a. Mithi chuan tlemin a kut a hum deuh va, a thinhnun zawnah vihna hnu hma ni awm tak a awm a, chulai zawna a kawr chu a ṭeh bakah thisen a val kalh a, a hmel a chhe lo fu mai lehnghal. Brandon-a chuan a kut hum deuh kara thil var chu a han bih chiang a, lehkha them a ni. SI Dinsanga a lo thlen ve hma chuan midang ho hmuh loh laiin a han la zauh va, mithi chuan tha a la nei emawni chu aw tih turin a la bet nghet fei fu zui a, mahse chu lehkha themah chuan eng thil mah a inziak lo. A nihna takah chuan lehkha phek kil sir zum lai engmah inziah lohna lai pawh thlak ang lek a ni. A kil zum tak sir them mai lek chauh a ni. SI Dinsang a lo thlen chuan an insual buai fe niin ka ring. A chawnah pawh hliam thuk tak a ni nih hi. Ka duh tawk a ngah tawh. Thil danga awm loh chuan kan ṭinsan tawh mai ang che u. Lehkha them te erawh kha chu a pawimawh dawn viau mai. In duh tawka in zir chian hnuah rem in tih chuan en ve ka duh ni, ngenngawl hmel deuh hian a han ti a. A tha lawm, mahse in kal hmain mahni deuha First Battalion MAP Constable thubuai kal zela tual thahna chungchangah khan hriat thar thil i nei lo maw? SI Zodinchanga chuan a han ti a. In department tan thian chhui awlsam zawkin ka lo ring asin, a lo ti mai a. Duh ni se a awlsam ngei ang. Mahse mak khawp mai. Kha thil kha a buaithlak riau. Hotu sang lamah hian eng emaw dik lo a awm a ni. Kal thui a har riau. Chuti mai chuan kha thil kha a fel lovang, hun kan la duh deuh ang. Brandon-a chuan SI Zodinsanga a chhanna hnuhnung ber chu a ngaihtuah zui a, a dik, hun a la duh deuh dawn. Tunah chuan tual thahna awm thar lamah a rilru a dah rih ngai bawk si. Inah an haw a, Lehkha them pahnih a dah kawp a, thla a lak tak kha a bih zui a, hmui phunin a chhiar a chhiar a. Chu chu hei hi a ni. Huatna, ka duatna i rulh letna kha. Ṭahna, zahna min thlentu a lo ni. Vaihna, ka thinlung nat i hriat hmaih a. I kalsan thinlung ruak hnawh khahna ka zawn hi. I zun, leng duna ka phurh ṭhin khan kurin ka lung a ti zur zo ta a nih hi. Khat thei lo i rauhsan thinlung hian rawl chhang kawpin a au che a. I hriat loh ka thinlung rum ri ring tak chu ih maw i awmna lam hawiin a thang khawk asin. Dania chuan hmeichhe hmangaih em em a nei a, an induhin an inngai a, an inthlahlel tawnin inhmu lo leh inbe lovin an awm thei lo a ni ber. Ni tin zan tin an inbia a, an inhmuh loh karin phone hmang talin video call hmangin emaw voice call hmangin emaw an inbe reng thin. Amah chu mipa sanghet lam hmeltha viaua sawi tur aia hmelpa lampang hmelchhia ni chuang si lo, rilru pawh nghet ve tawk tak, thinlung nem tak ni si, hmeichhia a kawp tawh vek te laka a rilru leh thinlung pe bur chi a ni a. Hmeichhe pakhatah a nghet a, a let lova a rinawm pawh rinawm, a thik thu erawh a chhe ve hle. Hmeichhe lakah a induh ve thiam lova, hei vang hian harsatna a neih phah thin a, a na zawkah a tan phah thin a ni. Mahse, a lakah hmeichhia zawk chu eng ang pawhin rawn che hmasain rawn pe hmasa mah sela, a ngainepin a nin phah ve ngai lo va. Amah hi adventure lama tui tak, a la hriat ngai loh leh a la tawn ngai loh thil hriat leh tawn chak tak mi a ni a, detective lehkhabu a ngaina hle bawk. Mahse, hmeichhe laka a induh ve ngai lo lutuk leh A hmangaih hmeichhia a duhna a ti lang mawlh mawlh reng mai chu a hmeichhia zawk chuan a laka induh phah nan a hmang ta tlat mai. A hma angin a ngai pawimawh ta lova, a ngaihsak tha duh lova, chhan awm lovin a be duh lo ta fo bawk. Chu chu amah hmangaihtu Danny tan chuan tawrh thiam a har hle mai si. A hmeichhia chuan fiamthua sawi theih ni tho si hian Mipa dang chhaiin a ler san thin a, a tawpah chuan loh theih lovin an inthen ta a ni. Mipa zawk mah nise Daniel chuan a la na hle mai a, mal ngawih ngawih a inhriain a khuahar em em a. Thinlung hliam chu rei tak a kawl hnuah a mizia a dang chho ta vek a, a nun dan pawh a thlak chiang ta kher mai. Hmeichhe dang dang a kawp lawr tan a, reilo te te kawpin a thlah leh zung zung a. Hmangaihna vanga a thinlung chu hliam sak tawh a nih vangin hmeichhia a ring leh thei tawh lo. Zan khat lek kawp emaw, vawi hnih khat sex hmanpuia kalsan leh mai tlak lek hmuhin hmeichhia chu a hmu ta a ni. Chutiang lamah chuan a nun chu a kal ta a, ruih theih thil erawh a khawih lo. Mahse hmeichhe lakah a nghal ve tawk a ni. A duh duah a khawih thei hmeichhia a tawn hnem tak em avangin hmeichhia chu a ring lo tawlh tawlh a. Bial panghet nei reng chung sia sex a hmanpui mai mai theih a tawn hnem em avangin hmeichhe rinawm hi an awm thei tak tak pawhin a ring lo. Chutiang chuan khawsa mah se kha a hmeichhe hmangaih avanga a thinlung ruak hnawh khahna chu a hmu si lo. A nun chu ruak ngawih ngawih a, sex hmanga hnawh khah tuma a hlawhtling si lo. Sex chu nawmna rei lo teh chauh a lo ni si. Hmeichhe rinna nei lo leh nawm sip bawlna ang leka a ngaih a, enga tan mah a a ngaih loh lai chuan hmeichhe pakhat a duh duah a tih ve theih miah loh a tawng ta hlat mai. Chu hmeichhia chu a han bel chiang a, a hnaih tulh tulh a, a laka bet telh telh bawk. Tichuan an inkawp nghet chho va, a hmeichhe kawp lawr a bansan chho tan ta bawk. Chu hmeichhia nena an inkar chu duhawm takin a par chhuak tan dawn chauh va, a kalsan tak hmeichhia kha nunah a lo lang leh ta. Daniel chu hmeichhe pahnih inkarah a rilru a insual a, a thinlung chu chiai takin a awm ta tlat mai. Rebecca-i chu a bo va, ruk bo nge engtia bo nge hriat a ni lo. A thi tawh hial maithei. Daniel chuan khawi kawng nge a zawng? A tawpah chuan a tan hmeichhe pakhat chauh kawng engkima fuih phur theitu chu a awm a. Rebecca-i bo hma hun hmasa lam i han ngaithla leh lawk teh ang. Heti khawp hian ka ngaihsak che a, tha taka chhan hi ka phu ve lo em ni? I duh hun hunah min be duh lo va, i duh hun hunah min be tha leh hle tho si, a han ti sap a. Hmeichhia zawk chu ngawi tlat a. Chhan tum awm pawhin a lang lo. Laklawh deuha midang dah hi a tha lo asin. I rilru put dan dik tak chu min hrilh turin ka ngen che ni. Khawngaihin engkim sawi tlang rawh a han ti leh a. He nu lakah hian a thinrim rei thei lo. Hmangaihna avangin a tlawm ngawih ngawih a. A lehpek awm leh thei tawh lo khawpin a inphah hniam thin. Hmeichhia chu a la ngawi tlat a, an piah deuhah midang park-a rawn leng ve an awm nak nak a, an pahnih awmna tak erawh a fian rial deuh va. Khawngaihin ka ngen che nih chu, mipa chuan a han ti leh a. Hmeichhia chu nin hmel deuh hian a han thaw hak a, I duh leh min kalsan daih la ni mai lawm, nin awm lutuk ka hne a han ti hmak a. A thinlung chu tlawm lak nain a khat a, mahse chu hmeichhia a hmangaihna chuan engkim hi a luah lan fai vek ni berin a lang. Hmangaihna avangin mipa a nihna a ti lang thei lo. Chutih lai chuan hmeichhia chuan phone a la chhuak a, tu emaw hi a text mawlh mawlh a. Kalsan che ka duh lo, nangmah zawkin min kalsan i duh niin ka hria. I rilru put hmang chiang taka min hrilh turin ka duh che ni. Khawngaihin engkim tunah hian sawi chiang hram rawh. Nat leh ka na mai ang a han ti leh a. Hmeichhia chu a tu hmak a, I duh duh hian rilru kawi min put tir suh a han ti leh hmak a. I awm dan hian a ti lang si nih hi. Nizana i awmpui pa kha tunge ni reng reng? Vawi tam ka zawt tawh chia min chhan tha duh miah loh hi a han ti leh a. Hmeichhia chuan, I hriat a tul lo, a lo ti leh hmak a. Hlim taka inkawm turin min len chhuahpui dawn emaw ka ti a. Hetiang mai maiah hian a ni maw i lo buai? Nep lutuk, a han ti zui leh salh a. A rilru chuan tlawm hi a inti ngawih ngawih a, mahse a hma hmeichhia thinrim taka ding chu han en a, a hmangaih a ni. Min then hi i duh a ni tiraw? tiin a han zawt leh hram a. Ninawm, I duh zawk em ni? I duh leh min then la ni mai lawm, hmeichhia chuan a lo ti leh hmak hmak a. Kal rawh, min kalsan rawh, kal vang vang rawh, a han ti zui leh salh salh a. Hmeichhiana tawngkhum dan avanga thinlung na tak chunga tawng tuma a ka a an leh zuau lai chuan an lam panin mipa pakhat hi bike hian a rawn tlan a. An bula rawn thlen chuan a ding chat a, hmeichhe hnenah chuan, Kal ila, a han ti sup a. Chu pa chu nizana a bula a hmuh mipa ngei kha a ni. A hriat ngai mi a ni lova, nizan leh tun bak hi hmuh pawh a la hmu hek lo. Amah chu en pawh rawn en tawh loh chuan hmeichhia chu mipa lo kal thar bike ah chuan a chuang ta daih a, an tlan zui nghal daih a. Rei tak chhung chu hawi hai zetin a ding ngawi reng a, a hnuah harh chhuak thut ang mai hian a bike lam a pan a, chak zet hian anmahni chu a um zui ve ta nghal a. A tlan chak vet vet khawp mai. Mahse, a va um pha hman ta chuang lo. An inah a um zui phei nghal a. A hmangaih chu chuti maia chan a tum hauh lo. Hetiang tak maia a thlaka awm tirtu chu hmangaihna niin a lang ber a. Amah chuan a awm dan chu a dik em, dik lo vem tih pawh a ngaihtuah hman tawh lo. Kalsantu hmeichhia kha neih let leh duhin a um mek a ni tih chiah a thinlungah a awm a. Aaron Five V3 chu in lian ve tak kawtah chuan a rawn ding chawt a, a hnunga chuang zawk hmeichhe pian nalh tak mai chu hmanhmawh hmel zet hian a chhuk a. Inchhungah lutin inchung lam pindan a pan chho nghal a, a hmel chu a nel awm lovin a meng thip hle a, choka lo awm Sentei chuan eng harsatna nge a neih a hre lo. A nutei nena an inkar chungchang pawh hi a hre chiah chuang lo va. Inchung lamah chuan rei lo te ah inhau thawm a hre zui ta nghal a, a hmang bawkin buaina a awm leh dawn tih a hria a, hetiang a thlen changa a lo tih fo tawh danin a room lam pan chuan a kal vat a, a lut a, kawngkhar a khar a, earpiece hmanga hla ngaithlain a inkalh khum ta hmak a. A nutei te inhau thawm chu a room atang chuan a zawi ta deuh hlek a, a ziawm deuh. Mahse hetiang a thlen chang chuan a awm a nuam thei ngai lo va, Hlau leh ṭi dekin a awm a, a thin hi a lo phu dep dep ṭhin a ni. A chang chuan a u hi a khawngaih thei em em a, a lo hlauhthawnpui thei hle a ni. A u erawh hi chu chuti maia der dep erawh a ni bik lo, a hmel a ṭha a, pau khauh a, a tih loh zawngah chuan a khauh thei hle. Chuti chung chuan a ruka mi chak zum leh zei lo ru tak a nih chu Sente pawh hian a hai lo va, a chang chuan a mizia hi a hrethiam lovin mak a ti ṭhin. A thinlung chhungrilah erawh mi sual a ni lo tih chu a chhut thiam ve dan a ni tawp mai. Dania chuan a um phak loh hnua an in a va thlen chuan A han inkil tawih leh deuh va, a rilru chu inthlahrunna hlirin a khat leh ta thung si. Rei deuh chu lut mai ngam lovin a ding reng a, a tawpah chuan a intipau khauh lui a, inchhungah chuan a lut ta nge nge a. Kawngka chu tim deuh hlek chung hian a han kik a, a vawithum kikna chuan a rawn inhawng ta a, a rawn hawngtu chu hmeichhia kum 20 mi vel lian vak lo, ngo vir ver hmaifang fuh deuh mai hi ni a, a lo nuih sei a. I lo leng dawn em ni? U Rebecca-i chu awm lova, mahse lo lut tho rawh, a lo ti a. Kawngka lo hawn saktu hi Sente-i ni. Rebecca-i nutei fanu Aizawla lehkha zira rawn awm a ni a. Rebecca-i nen an inkawp avangin an innel viau bawk. Khawiah nge i u chu awm a? tiin a han zawt a. Ka hre lo, U Johnny nen khan an rawn inphur haw a, a nu Mawitei nen khan an inhau leh vak vak a. Chuan U Rebecca-i khan U Johnny kha chhuahpui leh daih turin a ngen a. A bag-ah a thawmhnaw tlem a ak a, an chhuak leh ta daih nih kha, Sentei chuan a han ti a. Tunge Johnny-a chu nia? Kha pa kha hriat chian a duh a ni. Ka hre chiang lo, a rawn leng ve zeuh zeuh ringawt a, a chungchang hi U Rebecca-i hian a sawi ngai miah lo, Sentei chuan a lo ti a. Ni dangah Nu Zomawi nen hian an inhau thin em ni? Aw, an inhau ngun khawp mai. Eng thilah nge? A rilru tak chuan dil chhut a inti deuh a. Ka hre lo, an inhauh tawh chuan ka room-ah ka lut a, ka inkalh khum a, Ka inthiar fihlim san daih zel, Sentei chuan a han ti a. U Rebecca-i hi i hmangaih hle a ni tiraw? tiin a han zawt zui zat a. Dania thung chuan, Chutiang sawi pawh ka chak rih lo, a lo ti mai a. Khawiah nge Numawi chu a awm a? tiin a han zawt daih a. U Rebecca-i te a awm zui ve ta nih kha, in hi lo nghak turin min ti a, Sentei chuan a lo ti mai a. A nih tak chu kei pawh ka haw ṭawlin ka hria, tiin Rebecca-i te in chu a chhuahsan ve ta nghal a, kal leh pawh tum tawh lo, a ṭulna lah a awm tawh hek lo. Sentei chuan khawngaih hmel deuh hian a chhuak ta chu a enzui vang vang a, a bike-a a lawna a inkhalh chhuah thleng chuan a thlir zui reng a, a kal liam hnu chuan, Engmah hi i hrethiam si lo, a pawi ngawt mai, a ti sap a. Danny thung chu inngaihtuah ding tak chungin a inkhalh haw a, A lungngaihzia leh a khuarzia chu nasa tak a ni. In a thlen chuan a nau pawh be lovin a room a lut tlang a, a inkalh khum ta hmak a. A nau chuan mak tih hmel deuh tak hian a lo en ha a. Mipa ṭah nan a hau vem. A thinlung chu chem zuma vih ang maiin a na a. A lehpek awm thei tawh chuang lo tura hliam ser nei tura hnutchhiah a rinna phehthluk saka awm mihring a ni si. A khum bul chhuatah chuan a ṭhing ṭhi hnawk a, In theihnghilh tir rawh Lalpa, theihnghilh ka duh ni, theihnghilh ka duh ni, a ti a, a inhup a, a mittui chu a rawn hnam a, khum bawh chuan a ṭhen tlawk tlawk a. Heti tak maia inngaihzawnna thil a la na mai ṭhin hi amah pawh hian inhriatthiam har a ti. Loh theih lova kalsan a tum tak hmeichhia phei kha chu a hmangaih a ni. A hmangaih tak zet a, Hmangaihna la na chi leh la run chi a niang mipa hi an tam kher lovang, mahse hei hian a na zawkah a tan tir fo si a. Rei tak chhung chu hmeichhiang maiin a room ah a inkhung a, a engtih mah tui thei lova, a rilru leh thinlung chu chemte a chhun ang maiin a na kan tih tawh kha. Mi thinlung nem, hmangaihna nghet kha a ni si a, engtin nge hetiang thil hi a chungah a thlen theih zawk? A room kawngkhar chu a rawn ri dawt dawt a, Daniel chuan a ngaihsak lo va, a room pawn lam atanga a nauvin a rawn kohna pawh chu a chhang duh hek lo. A mittui hnam kha a reh tawh a, a melh ngai melhin khumah thu kun chalh a, a hmel chu a nelawm loh lam mah mah a ni. A mittui tla te, a thinlung natna te, a chhungril natna tawp khawk avanga room-a a inkhung a, a awm dan zawng zawng, a natna a lan chhuah tir dan hi Pawn lama a tih lan ngai loh, mi hmuh a thup thin, a pindan chhungril nun dan thuruk chu ni. Hetianga awm thin hi a nau Melody chiah hian a hria a, ani hi chuan a hriatpui a. Rebecca-i vanga a nat thin dan zawng zawng hretu leh a kianga awm thin a nau duat em em a ni. Mahse, tun dinhmunah meuh chuan a nau takngial pawh a hmu peih lo va. Mahni chauva awm a duh. A room kawngkhar chu a rawn ri leh dawt dawt a. Nu leh pa nei tawh lo chu ni lo. A nu leh a pa chu Daniel nausen laiin an inthen a. A pa chu nupui dang neiin a pa bulah nu hrawn hrawnin a sei lian a. Hrehawm tinreng paltlangin a naupan lai hun zawng zawng kha a hmang a, chuvanga a rilru pawh no ta deuh a ni maithei bawk. Tichuan loh theih lohna avangin Aizawl a chhuk thla a, mahni ke a din tumin bul a tan a, a khawsak a harsa thin hle a ni. A chhuahsan tak a chhungkua khan a awm loh hnuah boruak tha leh hlimawm an neih ngei beisei a, amah hringtu a nu hnen lam pan emaw, a chhuahsan tak a pa in lama let leh emaw a tum tawh lo. Harsa takin bul a tan a, a vanneihna kawng a inhawng a, buaina awm lovin tluang takin a izawnna kawng a zawh a, a harsatna ber chu hmangaihna lama a tluang thei lo hi a ni. Rinawm bur, pakhata nghet bur a nih vangin a thinlung tih natsak pawh a awl bik a, inngaihzawnna hi ho mai maiah a ngai ve thei lo. A nau Melody hi a pa nupui hnuhnung zawk hrin niin A unau dang zawng te aiin an inngaina fal bik a, hna thawkin a kiangah a rawn awm ve a ni. A room kawngkhar chu a rawn ri leh dawt dawt a, pawn lam atang chuan, U, lo hawng teh ka tih chu, ka ti nge ka ti awm, lo hawng teh, maw, u, lo hawng teh, Melody chuan a rawn ti ṭawk ṭawk a. Milo, kal rawh, ka ṭha, Danny chuan a lo ti bung nghut a. I ṭha lo, lo hawng teh, khawngaih takin, u, lo hawng hram teh, Melody chuan a la ti ta ṭawk ṭawk a. Daniel chu muang chang hian a tho va, kawngkhar chu a va hawn sak ta nge nge a. A han hawn chuan a nau chu a lo lut vat a, U, tinge heti awm leh a? a han ti leh nghal a. Daniel chu nui ringawt a, a hmelah chuan thinrim hmel emaw, lungngai hmel emaw, rilruna hmel emaw pawh a lang leh tawh lo. A nau chu duat deuh mai hian a han kuah a, Engmah ni lo naute, ka tha. Chaw ei tawng aw, zanin chu len chhuah hma ka duh nia a han ti a. Na, min lensan ve zia. Aw, ka hnawk mai mai a ni lawm ni? Hnawk a, engmaw i sawi? Melody chuan a u chu a han en ha a. Sangtea a rawn leng leh awm sia tiin a nui suk a. Khapa kha, min dem ve ziah suh. Ka ning a nia tih pahin Melody chuan a u chu a han chum taih a, Chawi ka siam dawn tiin a u room atang chuan a chhuak ta daih a. Ni a liam a, car a kal a, thla a vei a, thil a inthlak zo ta. Daniel chu zanreia chhuah a ching zeuh zeuh than a, mahse chhuak ngun tak chu a la ni lo. Rebecca-i nen chuan an inhmu leh tawh ngai lo va, biak pawh an inbe leh tawh hek lo. A len chhuah loh chuan a room-ah a inkhung chawt a, pen leh lehkha puan a inchhawp a, eng eng emaw hi a ziak malh malh thin. A u awmdan thar chu a nau Melody chuan mak a ti ru hle tawh a, bang awng te reuh te awm atang hian a u a room-a a inkalh khum tlat chu a bih thla thin a, mahse a hlauhthawn thil chu a hmu ngai lem hlei lo va. A u in thil a ziak mawlh mawlh leh ding taka a inngaihtuah lai chiah a hmu thin a ni. Mak a tih deuh erawh chu zanrei leh engemaw changa inchei tak maia a u a chhuak ta fo mai chu ni. A hmain hetiang hian a la awm ngai lo va, a awmdan thenkhat chu a hrethiam chiah lo. A u ina a awm changa a room a a awm dan leh a pawn chhuah dawna a inchei dan vel chu inmil lo riau hian a hre thin nghe nghe. Chu lo pawh a u chuan vawi thum lai inah chuan hmeichhia a rawn hruai haw tawh a. Hmeichhe ngai hlir ni lovin hmeichhe hrang hrang an la ni zui leh nghal a. An hmel pawh chhe lo hlawm hle bawk. A u awm dan chu mak tiin duh lo ru hle mahse Rebecca-i vanga a thinlung nat zia hriatpuitu a nih tlat avangin sawisel en a en lo. Chu lova a u chuan a duat ngaiin a la duat reng a, a chungah a la tha em em reng tho va, a nun a thlah dah tan ta erawh pawi a ti ru hle thung. Zankhat chu zan rei tawh lamah Danny-a chu a leng chhuak leh ta. Melody chu a la meng a, a u a chhuah ve leh chuan a room ah va phei ta vat a. A hma a lo en chak em em thin dawhkana a u thil ziahna lehkha puan chu a han la a. Kevin a han chhiar ta a, mak a ti kher mai. Danny lehkha puanah chuan poem hlir hian thil a lo inziak khat a, poetry a lo ziak thin a ni ngei mai. A poetry thente phei chu a awmzia hriat thiam har a ti hle a. Mahse, a thil chhiar chuan a u thinlung nat zia leh khuar zia chu a puang chiang hle in a hria. Huatna, ka duatna i rulh letna kha ṭahna zahna min thlentu lo ni. Vaihna, ka thinlung nat i hriat hmai a, i kalsan thinlung ruak hnawh khahna ka zawn hi i zun leng duna ka phurh ṭhin khan kurin ka lung a ti zur zo ta nih hi. Khat thei lo, i rauhsan thinlung hian rawl chhang kawpin a au che a, i hriat loh ka thinlung rum ri ring tak chu i maw i awmna lam hawiin a thang khawk asin. Chulaia chhiar thlen phei chuan a uin Rebecca-i a ngaihtuahna a la reh loh zia chu hre thei ta a. Chung poem zawng zawng chu a uin Rebecca-i vanga a phuah vek a nih ring a, a u chu a khawngaih a ni. Chutia a lo chhiar lai chuan thawm a han hria a, a han hawi chhuah meuh chuan a uin room kawngka atangin a lo en reng tawh a. A u a hmuh chuan hlauhin a dang sawp sawp a, che lo hian a awm ta reng a. Daniel chuan a room a a nau a hmuh a, a awm dan leh a hmel a han hmuh chuan mak a ti hle. Chu chu ama lan dan a inhmuh loh vang te pawh a ni ang. Tawng na chang hre lo. Hlauh hmel em em bawk sia a nau chu a han pan a. A room a darthlalang lian awmna zawn a thlen a, a thla a han hmuh chiah chuan a ding chat a. Nichina thil thleng kha a chhui kir nghal zung zung bawk. Melody awm dan mak tak pawh hi a mak lo tawp mai. Danny chu a inngaihtuah buai rei lo. A thaw hak a, chutih pah chu nuiin, Naute, i awm dan chu mak ka tiin min ti hlau tho hman alawm. Mahse darthlalangah ka inhmu a ka hrethiam mai e. Ka rawn haw kawngah ka tlu a, ka insawh pem ve deuh alawm le. Lu a pem hi chuan thisen a chhuak duh riau zel. Intihfai ka ngai nih hi a han ti zung zung a, a bek vei lam chu a pem ngei a, mahse Tlu sual palh insawh pemna chu a ang chiah lo. Melody chuan a u thil ziahna lehkha puan chu muang changin dawhkan a dah thla a, a ngaih pawh a ngam deuh ta tih a hmel lan dan a hriat a. Inthiam lo deuh hian, U, ka tihpalh hei ka lo chhiar a, a han ti ta ngawt a. Daniel chuan a chhang lo va, a nau chu ngun deuh hian a en ta reng a. Thinrim hmel emaw, lungawi loh hmel emaw pawh a pu chuang lo. A dawhkan lam chu rawn pan a, muangchangin khum tlanga a nau bulah chuan a rawn thu a. A han ngawih leh vang vang hnuah, I hrethiam ve ngawt ngawt em ni? tiin a han nui ta suk a. Melody chu a thaw huai a, chutia a mimal thil a lo khawih ve mai chu a u chuan a hau dawn emaw ti a, mahse a rin loh tak maiin a hau ta si lo. I a then then chu ka hrethiam ve deuh a han ti a. Hei hi Rebecca-i i sawina a ni tiraw tih pahin a lo chhiar zawh tak chiah kha keu lehin a han kawhhmuh a. Daniel chu za vak lo hian a nui sak a, Aw a nih kha, a dang pawh kha ama vanga ka ziah vek a ni. Tuna i sawi te hi chu a rhyme pawh ka set vak zawk hleinem a han ti a. I hrethiam ve vak awm si lova i va chhiar peih zawk ve. Ve biu beu che hian a han ti zui a. Melody chuan mood thlak nan a u chuan a fiam a ni tih a lo hrethiam ve nghal mai a. I zak lo ve a, ka hrethiam vek e aw, a han ti ve leh hnuhnawh a. I mut a chhuak tawh em? Ai, chhuak lo nang. Chhuak lo ve hei, ka lo haw chauh a nih hi, Danny-a chuan a han ti a. U, tinge zan rei tawh hnuah hian i chhuah ziah tiin Melody chuan a lo zawt ve thung a. Chhang mai lovin a han ngawi vang vang phawt a, chumi hnuah i mut a la chhuah loh chuan heng thil ka lo ziah innghahna thawnthu tlem ka hrilh ang che aw, i ngaithla peih angem? a han ti ta daih a. Melody chuan umm peih chiang e a lo ti vat a, an han insiam rem a, Dania chuan a sawi tan ta nghal a. Hmanlai Greek mythology-ah chuan inspirational goddesses an tih, kawng thum, literature leh arts leh science lama mihringte chawk phur thei muse pakua an awm a, Calliope, epic poetry, Clio, history, Eutypre, flute and lyric poetry, Thalia, comedy and pastoral poetry, Melpomene, tragedy, Terpsichore, dance, Erato, love poetry, Polyhymnia, sacred poetry, Urania, astronomy te an ni. Muse awmzia chu fuih phurtu emaw, chawk thotu tihna emaw a ni. Muse te chu Greek hovin Pathian thil ti thei ber anga an ngaih. Zeus-a fanu te an ni. A tir chuan zai mi anga ngaih niin, a hnuah kawng hrang hranga mihringte fuih phurtu anga ngaih an ni chho ta a ni, tia sawi tanin hmanlai Greek ho thawnthu chu a sawi tan ta a. Daniel chuan a nau chu darkar khat zet Greek ho thawnthu a hrilh hnu chuan Writer te chuan My muse inspire me to pick up my pen tih tawngkam an lo nei thin a. Ka hrilh tak chiang khan kei teh meuh hetiang poem ziak tura min turtu chu Rebecca-i hi ni. Ka thinlung a tina em em a, nang pawhin min hriatpui hi. Ama vanga ka nun ruk lutuk hi engmahina hnawh khat zo lova, tumah hian an la ti khat thei lova ni. Ina ka awm chuan ka khawhar hian inbun ruah ka duh thin a, poem hi ka ziak ka ziak ta mai ni. Hetiang ziak thei tura min inspire tu ka muse chu Rebecca-i hi a ni ber tihna a nih chu. Chutah pawh ama vanga ka tawrhna khawharna leh lunglenna lam ka ziak nasa a, ka thinlung lung ngaihna ka puang a ni ber mai. Ani kha ka hmangaih tak zet a, ka duh ni. Ka tan chuan a chanchin ka sawi tawh, Muse Melpomene kha ni ringawt tiin za vak lo hian a han nui sak a. Melody chuan a u chu khawngaih hmel zet hian a lo en a, U Rebecca-i hi ka haw tlat a han ti a. Daniel chuan, Naute, huat a ngai hleinem, eng emaw harsatna a nei ve te pawh a ni maithei sin a han ti a. Chutah, Khatin mi en suh, i khawngaih ka ngai kher lo aw tih leh pahin a nau hnar chu a piai sak ta zauh a. Melody chu a natin a lo ṭeh ṭhat a, Va mu tawh rawh, i vawih che si. I zam lo val riang ai nih kha. Daniel chu a nui vur vur a, a nau hnenah chuan tak takin va mu tawh rawh. Naktuk thawh hmai ngaih kha. Chuan ka helmet hi khalai khan min lo khai sak nghal la aw a han ti a. Ai, ka lo mu thei lo. Ngati maw? Thisen i kai nuaih kha. Thisen i kai nuaih a i kut te kha khawi i beka thikhar te kha ka lo ti fai ang. Banate kan bel dawn nia. Melody-in a u hliam vel a tih fai a a tuam sak hnu. Mu tura a room lama a kal hnu chuan Daniel chu a han thut chhuak leh a. A nau hlauthawng leh thlabar lutuk tur a dawt sawi hmanga a ti reh thei ta chu a rilru a thawl phah deuh sawt a. Dawhkana pen leh lehkha puan chu a la a, a thinlung tawt lutuk bun ruak turin a inpeih leh ta. A thaw hak a, ding takin a inngaihtuah zui a. A duh thu reng vang erawh ni lo. A khawharna leh lunglenna chu a zual deuh deuh vang a ni deuh ber. An awmna hi khawpui dai fem deuh a nih vangin pawnah chuan rannung an hram chiah chiah a, thlah chu tawrh har khawpin a eng a. Ruang an hmuh tuk zing dar riat leh chanveah Brandon-a chuan SI Zodinsanga hnen atangin phone call a tawng a. Zan lama an ruang hmuh kha tute nge an nih finfiah a nih tawh thu a rawn hrilh a ni. Lehkha them pawh kha i duh chuan i kawl ve thei tawh ang. A tlangkil sir them erawh a kim lova mahse thil pawimawh eng tham mah a inziah belh a rinawm lo a rawn ti zui a. Hmeichhia kha Rebecca Zorinzuali tlang nuam fil venga cheng a ni. A nu chu Zomawi niin amah hi lehkha thiam tak a ni. Brandon-a chuan, Rinmawi, insiam rawh. I kal chhuak teh ang tiin a thianpa room lehlama awm chu a han tur a. An kal chhuak zui ta a ni. Awle, he case hi la zo lo. Remchang hmasa berah kan chhunzawm leh ang. Kan chhunzawm hmain a kar lakah thawnthu dang pawh kan rawn dah mai thei e.